mizo la phuah thiam zinga hian an mani aya an hla phuah te lar ta zo om thin avangin an hla phuah ngei po chu midang phuah emotia hla phuah tu ni lo hlabu le music video lama te mu tur tam ta hle chu wangin la phuah thiam tak zampui lam mi Lalropuia Sailo chan chin zanina hian kan soidon ani mi ta hriat hlo ni lem lo ma se ala then khathe chuan zoram adeng chuaka babulon lui kama ti le nundan kalu thiam ta ti phe hi chu zofa te zinga hrelo kanom lo hial ome pathian fakna la phuah tu zinga suak lian ate lai thang pui ate lal siam lian ate pate ate le arel kamla la te hi zofa te zinga an mi khwal lo hle a heti lai hian thu le hla huanga chuan fakla phuah tu te hian mun an chan thuk lo awangin Christian ram zorama ngei po thu le hla huanga chuan fakla phuah tu te a in leng zem le leng long phuah tu ten mun poimo an lua jok si ani hi a chan chin kan soi tur Lalropuia Sailo hian fam ngai hla le hla leng long te a phuah ve tho na in ama kan mel hriat na tak ero fakla phuah tu ani na hi ania a hla phuah te hi an lar vek lem lo na in alar chunte ro in zoram adeng chuak thungani ahla phuah te hi Christian te tan chuan sermon thatak an nia lali suala helo tu te tan po vanram leilo nan nia ti theyang buseng hun aliama nipui aliama hun tha o aliam zele tharau thiang hlim som na po aliamang o thian chandam iniem he ahla chang atang ringot po hian Lalropuia Sailo hi midal la phuah thiam lai thang pui ang maya mizo ra ya la phuah chi mizo pa dik takani zia chiang hlea mizo takin buseng hun aliama a han ti te hi mizo pa lo ne ei zong tan chuan winter season tingun ai chuan a chiang ome lalpan hun thamin pek chunga kanin tha da lowa chandam kan ni nge hi adu tak zetani tharau bo ve mi ani zia he hla tang rot po hian hriat thei ome lem chan ziak tular William Shakespeare khan khawvelah hi lem chan na do kan ania achang tu te chumi ring te hi kan ni ati thu hi ring nun tar mit vo tu te chuan dikti in kan pompui vek ome amai ro chu he khawvel lem chana do kan kan ti ange po hian nun tak nei adera nung lo le an mi ring pui te tan nok sak lo siam tu du dan anung thin mi anum ve a chung zinga chuan Lalropuia Sailo hi atel ngeyang Lalropuia Sailo hi aming chu hrve thin ma ila a chan chin ziana le khabu ka mu mai lo awangin ama komin kumsang ni song poru khan a chen na Tlaksih zampuya ka zukkala ama ange ina soi ala phuadan le achan chin then khatte tun tuma hian kan soi don ani kumsa ga zakwa sumwa le paru khan upalal tin khuma leit le pithan sei leit fa paria zinga pangana ni turin alo pianga ama hre chiang tu te soi danin no pang risel thatak le nungchang thatak ni thian po hau ngai lo mi ania teirol sual po nei hau lo aphak to ka pathian ta nen ser hanglat mi ani thian kom thiam ni in fiam na football lama po avangla ya kho khat goalkeeper rin role ania akhuat Tlaksih chu champion nupui lo choi pui nual to nge ani tei rol sol kong zo lo mi ni in rongbol na lama po ke apen ma hlea gumsom pa ku ani in Tripura mun ranga rongbolin achuaka rongbol na lama lu thuk zelin kumsang ni pali khan ko ran upa a thlantin ania kumsang ni som pa ku a ko ran upanget atan nim nge ani pathian rongbol na ngai pui mo mi ania ram thim le tual chung rongbol na ngai pui mo thei hle a kumsang ni som paru khan lilimoi reverend vanal siama churchan pur fanu ne nan neya reipo anin nei main zun som ni pakhat sang ni le som pakwa lalmang nu lom roini taka natlog na po nei hau lovin he khawvelah thian u le naw le arong bol pui temin local santa ni soita kangin Lalropuia Sailo hi rol kum thiam tak le thian ngai na mi ania ano pante ta tangin zaya tui em thina an thian zahowin music band te pon dina zampui le zol num phaya chuan mi hriatpui an hlo ve hle thin hla phuah thiam hle a ahla te hian belchian an dolin mi te ngai nat a hlo em thin ani mi ten ahla atangin tharau damna te po an chang thina ahla te hian tharau nun a hol tlang ni te hian alanga ahla pakhat nun dan kalo thiam ta ti phei hi chu ring tu nun pholan na dik takania ring tu in ti te zinga hian nun dan thiam lo mani du dan dan anung mai ni lo pathian ngei po du dan dan roi tum hi kan tam em a chuti la in Lalropuia Sailo chuan re thei dan ka thiama hausak dan ka thiam ta tlaile puaril tram dan ka thiam ta ti in nun dan thiam na zirtir tu chu iswa chawani zia
he hla hian chiang takin min hrilani hla hi somnga chuanga phuah ni hriat ania chinchhiahna mumal a neih lo avangin ala phuah za chi hi a soifak thei lo ani kumsom pakua ani in hla hi a phuah tana ala phuah ma sakber chu lalpa local ni chu naita ti ni in kum sang za kuwa sum sari panga a phuah ani ala phuah hi uluk taka chinchhiahna alo nei lo avangin tuna hian somli vel chi a hriat chuah thei ania bru tong te po in hla hi a phuah ani ala phuah te hi a phuah zo rualin atunu lal nun fele zong te zirtir thina lal nun fele zong te hian record ngal zelin audio album pani nundan kalo thiam ta ti le o kanun na lalpa fakro ti te chu kum sang za kuwa somriat pakua le sang za kuwa som kuwa khan alo ti chuak ani pate te angin ram hnuaya chafuna chuaka pathian hnen hladil thin mi chu ani haulo mi ten hla phuah sak tura an ti changte hun pui lo thlen changte le tlachopa aduna tangte in hla hi a phuah thina ala phuah te hi inngaitlawm takin lalpa min pek ati thin pa inngaitlawm em tharau mi hlia ani zia hla tangte hian a hriat hle hla hi atong pong phuah ngot theilowa tharawa ka dun bik hi chu midang te tan po mal somna ania atlo bik ati hial ani ahla phuah hriat thei chin te soita ila pathian fakna hla hi somni pasari chinchhiah thein a oma chung te chu a chen na ngai lo o kanun na lalpa fakro babulon lui kama chanchin thrai hrilang u chandam iniem chandam kani chantu ka ngai ni danglam na gospel dar alori hlimten an ho leang huatthu isua kazai zelang kalvari ka damna krista mangai na kumthar chi bai lalpa choi moiru lalpa local ni chu naita mal sum na niang che mamo chan na minom pui le ro min siam thar le ro nundan kalo thiam ta riang vai te thian takna iduem thogro lal na thawl hril ro bungbel thiang hlim tin heng ba ka hian in neilawm puina hla pahnih lalrem ruan an lo ni tile rinum na vungtlat zelin ti te po alo phuah boka fam ngai hla hi paruk chinchhiah theina oma arei lo hlimlai ni ka chun nun nem khonge i ka don ngam lo kan ngai em che kirzai arel lo kan ngai em che ti hla hi pahnih a phuah a farnu an unau zinga no pang ber lalrin moi sailo naw chunga boral ta pola siamani nge ani tin theng ba ka hian hladang ang khadaleng kan ni thang chu lo wal chu pola na sayan ti te i hum zelang ti te i hum halang u ti te le vulreng ro tlomngai thin mami tlomngai thin wala ti te le vultir zelang ti te po alo phuah bok ani ala phuah zinga lar pol tak nundan kalo thiam ta ti hla chungchang tem soita ila soita ongin Lalropuia Sailo hi la phuah thiam dangte anglo takin min ngaitlawm takania ala phuah te hi adu apiang ten pathian ro pui pun chuna ta na an sakhi aphalani he hla nundan kalo thiam ta ti po hi evangelist lal thang zola phuanga sui a oma mar hla bu a phei chuan evangelist lal thang zola phuangin alanga music video thin khata po alangani he hla hi Lalropuia Sailo in kumsanga zakua somriat panga a phuani hela chungchanga thu dik chu Manipur lammi evangelist pakhat lal thang zola chu Tripura a rongbol in kal thina a rongbol na a hian Lalropuia Sailo nen in charin lal thang zola chuan an rongbol na tan Lalropuia hla phuah nundan kalo thiam ta ti chu adil ta a Lalropuia Sailo chuan phal takin rongbol nan chuan a petamai ani hetia pek nu hian lal thang zola chuan Manipur thlen nuwa martonga letin chang khat alo phuah belta ani Lalropuia Sailo hian chang thum chau a phuah martong hian chang li alo ni ta bok ani hewang hian marhla bu apo evangelist lal thang zola phuangin a in ziak ta vek ni in alang hetia hlabua le music video hian la te lo lan ta ka chuan thei top chuin ma kan han la a kan ngen angin music video siam to tu te po in an siam to sa chu delete in ala photo dik ziak langin YouTube pa po an upload thale a Manipur lamalal thang zola tu le fa te po biak an nia hlabua evangelist lal thang zola phuanga lo lang thin chipui an ti tak zeta tunu a chuan Lalropuia Sailo phuanga zia zel an tum thu te po min hrila lawmawm hle ni atu param eng liana reng kaya chuan heti hian hela chungchang hi asoya Tripura a rongbola kapu azin lain he hla hi Lalropuia hne na adila rongbol na tur ani don chuan tin phal takin alo pe a pilal nun fele zong te in a hlako pi po azia sak nge Manipur alo thlen chho khan mar tonga le lin ani ta ani
tin kapu khan chang li na kha phobelin tuna keini marzi nga kan hriat dana thluk po hi siamani atini thang thar lo zel turten hlaphu tu dik kan hriat chin hi angai tak zetani lalropuia sailo hi tharau mi ani ti hi hla tang hian alang chiang hle mai ala phuah tam zo hi pathian fakna hla ania heng babulon lui kama chandam iniem nundan kalo thiam ta o kanunna lalpa fakro ti tele mal somna niang che ti te phei hi chu zofa te min chemal tu an nia heng fakna hla tang te hian anun thuruk ril tak chu mu the ni nundan kalo thiam ta ti hla chuan heti hian kan hmuwa re thei dan ka thiam ta hausak dan ka thiam ta tlaile puaril tram dan ka thiam ta min hmangai tu lalpa ka eng kimani min ti chak tu a chuan eng kim ka ti thei ti in ring tu in ti tam tak zinga lali su nei tu te hi mi hosa an ni ti hrelo an om lain lalropuia sailo hi chuan lali su ani avangin re thei dan a thiama hausak dan po a hri ani tin a hla pakhat danglam na ti a chuan he khawvelin her danglam zela lalpa ring tu danglam ngai silo themna thipui te lo hranga po danglam lo hi danglam na chu ni atini lali su wanga thingni hlongam ani zia he hla danglam na ti chang thumna a hian a sei chiang hlea danglam lo hi danglam na ani han ti mi a ring tu te hi khawvel thil wanga danglam mai mei tur kan ni lo zia le nget tak le rinom taka kanom tlat hian ring tu te kan danglam zia alang zo ka danglam lo hi danglam na ani ati ta zo ka ni mal somna ni ang che ti hla chuan mal somna ni ang che mi ten lalpa an hriat theinan ding le ve hrelo sang tam tak ne na nang mal somna ni ang che ti in alo sei boka ama nun thuruk ngei mei chu puang chuak ni te po hian a hriat ani rui hlo ngai le mi ten engma lwa an ngai te zinga rongbol thin mi ania mangai takin pathian thua hroi chu atum tlat thin ani khawvelah hian lal isu ai ngai san reng lalropuia sailo hian ani lova tharau khawvelah hian sul setan anena anin bon chang atam ome mi tam tak chuan setana na tho hi kan thelo fo thina tharau mi ta tang chuan setana le an tho hi alo chiang viau ni turani nang setan inun zia kan hria che sulatin reng lalpa ini itir ko teram fangkal vel chu tharau mitin kan muzel si tin sulatin reng lalpa setana chu tharau mit atangin ana tho nen lam a hmuwa hlamangin ado dalta ani chu mi te hian musidin deu so thin ma se nundan thiam ani zialan tirin athinarim ngai lova ama hotu te po ain ngai na tir zel thin ani mizo tlom ngai na von nun du mi ani ya tlom ngai na namdangina an nei velo hi thang thar ten chom nung zelila adu avangin thalai de fuina hla pahni vul reng ro ti le vul tir zelang ti chu alo phu boka vul reng ro ti hla chuan tlom ngai thin ma mi tlom ngai thin wala kan nam pangpar hi vul tir zelang o an pai rual nei lo kan nam ro hlu hi zofa tena kan chanbik hi wangkhua tinuaman lo par zel sela o kangai sang tlomai na tin tlomai na vul tir zel turin mizo nula le tlangwal te min soma namdang mizo tong thiam lo an pai nei velo tlomai na hi angai sanga chomnung zel turin min fui bokani vultir zelang ti hla chuan heti hian du tho takin a han out chun zum le ngala ma sang nun hlui tlomai na zong te kha o lungruala leng zong in sui khom hian kan ram le nam ti moi le tinuam turin tlomai na i vultir zelang u matiang len ko lo eng tur khithir zelin thang thar zel tan pi pu te ro hlu i hlan zelang o thil dang zong ain tlomai na kan nam ti moi tu hi alo tilom lomani tin lalropuia sailo hi nung chapmanga em tu ani ti hi ahla phuah ihum hal fawang ti le ihum zelang tia kan mu thei boka hringmi doral hlau reng reng hian khuanun alo duang bi kem ni ami doral iang changlo se du ten ihum zel fawang o zonu zopa fim ten don la nung cha te arangan vai hi kan ram kan nam ti moi turin lanu wal rual i thawang u tran pui ngai nung cha te pui turin pheilai khayang lung rual ten tin ral pui phiara nung cha te kan suwa sam thin hian lalropuia sailo rilru hi khoi hle maya kan rama hian nung cha te an zalen theinan phak tokin he khawvelah chu san ni thing hian alo au ve thin ani zukiram tuan nan siali chung chen nan khisa tol le nan ngaralung lom nan ke tol chai nan vomadi chai nan sirwa lunglom nan lo her chuak se ti in lalropuia sailo la phuah chung changa hian soi tur tam taka oma hun kan nga lo avangin kan soi vek man lo
hei ero atom nan sei ram ka duwa Lalropuia Sailo hi mi te angalar ni velo ma se la phuah tu ro pui ani tho thowa pathian fakna hla a phuah te phei hi chu mi te nun ram atanga phuah ni lo Amah nge ina nun pui te an ni a an hlu chung chuang em em ani